tuna chuan Durtlang Synod Hospital vel karon tilang don ani helahi akot lai tual zol khania chuanin hela hianin a floor nuai kardin na so kantin ania nep noi vel le engemo cho thlengin an zuar ni ka zual ti mo helai pangpar ang khoya chunglam panga hianin anal khop mai pangpar khoi hi a chunglam pang hi elai hi cabin ania tual zol hi a zawin na nuam the me parking a tha boruak poi thiang hlimani amai ro chu ei milo hra thimula phone hi kutin ka kenga ka kalpa boka a chena sa deuh hleka in mi hriat thiam na karon dil ani helai hi two wheeler parking hei hi two wheeler parking ania parking pon nei thakop mai hei two wheeler parking te pon nei tha a mun hi azol nu me boka Durtlang hospital hi a mun hi rem ve takani soile soinu hei scooty ka khala ale lampangin camera ka kinga enge alau che deu ani pon melo hre thiam don nia chuanin hei kan hmu lai mek in hring hi pipui in ania hei hi cabin box ania chuan helai hi naw gani uat khani chuan kan tlan zelang helai hi two wheeler park na te enge four wheeler park na te nia hei hi four wheeler vel park na nia mun hi an nei thakop mai chuanin helai hi security duty na khan nia damlo phur vel so ta chuang khan anom boka cutlass in be mai thina chuanin helai hi solai building kan hmu so staff nurse hostel ania ta hi nurse tam tak hostel a hian an awm mek ani hei hi Durtlang boruak Durtlang damdawiin boruak nomna em chu thing phun an wara hei enge hnim hring ang chi te hi atam em a chu wang chuanin nipui kholum lai point helai hmun hi a vot deuh sung zel ani a hmun hi a thoven thlaka baka thiang hlim na konga le fai na konga potran an la na sa ti a hriata a fain a thiang hlim em a kal nuam ani a za puyom lau khop mai heng laia in then khat kan hmu hi doctor quarter te nia doctor engemaw zat a hmunah hian an awm bawk ani hei thing han tam zia hi mo thing poimo zia hi chu Durtlang hospital kal hian a hriat mai helai thing an phun na chin thlen hian a dai song mai enge mihring ta na kan boruak mamo oxygen pe chuak thei chi thing le enge pangparang chi te kha atam em a chu wangin a boruak hi anuam ani a thoveng em a
chuan helai hi a main gate kha ni to a tu video ko ron sim chan hi chu a Durtlang hospital la kal lo tan ten yak a then tam tak chu kon kal to in rin oma chuan hei tian a main gate a kan kal pel chia kan in chawang a main gate a okay Synod hospital ti ai ziak kuau maya heng lai vel hi chu alu ma bor vel kha ani ti hian main gate atangin kan tlan chho vele thungang a chho zong in hei pangpar te pom anal khop mai kan soi tong khan heng lai hi quarter hi doctor te an nia alet zong in kan tlan chho vele thung don ani soi nu camera tha kala nei lawa ka phone camera ka mangatin enge scooty in tlan chungin le lampangin phone ka kinga le lampangin ka khala a phena sa deu hlek enge a ngor nen duangin a smooth lawa min lo en sak tu te min lo clear sak tu te yang shit thiam na ka dil tak zeta nakina chu pathian in ramati chuanin camera thazok tenen te po kan la vlog zelang chuanin a thok tu doctor te nurse te heng ho hin fel ema Durtlang hospital hi anuam hle ani chuanin halai kong chho zel khania sei tur ka vakse to lo ve chuanin kan kualanga chuanin ti ka uar lu tuka top don kan lo nei tonga clear tu te in zawai chunga lom thu ka soi